samul pha thlani sari thole ani ani a kan hriat angin vo in hi Mizoram Legislative Assembly in than election day yani taring mai mani tan kan chung ko tan le mani khwa le veng hlok na ringot thlira vote thlak lovin chaktaka state dang mason mek hi thlirila mason kan ngai ziate Christian ram ni chunga ei rup na le hlem hlet na hluar lutuk state kan ni mai te hian ril ruatina vong thin hausa le rathei inkar zau ta lutuk mai te hi avei om tak zetani pahuai sen le dikhian chung kwa en kol se mi thangoi reng mi dik ngoi reng kan tam dan en hian dignalal tiang lek ringot hian heram hi asiam tha thei to lo ti hi kamimal pom dan ani enge in ngai ve dan le dikna hi huai sen na athua mani lo chuan kan kho sak ho na hian mi dik lo ten alai luman lu anga mi dik ngoi reng te hian heram hian siam tha lo ani mai lova ram kluk chiat na atana bultan tu te an ni jok ti hria ila tunge CM huai sen tur ni ang heram enkol tur hian dikna le huai sen na ne na minister te kil koi tur CM tan tunge tha ang ti thlir chungin vote ithak vekang u ole indo na lama thu thar ra om le nual Israel an in chek bel mup mai le indo ni somthum pani na ni ta IDF chuan na zokin che tan la zau zokin Gaza City an tuam mek chuti mek lai chuan IDF chuan Gaza a ground force te tan resupply le logistic malak na chungchang an report a Israel Defense Force chuan Gaza Strip a ground force te resupply le logistic malak na ngortakin an kalpui mek ni tinin Gaza a Israel sipai te tan supply phurlu ania sipai motor inzui dua convoy mangin ground troop te mamo phurlu thin ani sipai te hna ral thuam manrua eitur tui field le damdoi lam thil te an pethin ni in helam boi pui tu te chuan an soi zantin convoy alu thin ti in IDF logistic corps ho tu brigadier general Haim Malki chuan a soya Malki chuan sipai tin te chu antana man rodik tak pek kan tumani ati IDF chuan tun thlengin bullet mortar tank cell fuel liter makta doi khat chuang ei tur ton sang tam tak le 2 liter sang tam fe azat thriat chian lo an peto ni in na soi IDF Technology and Maintenance Corps ho tu Brigadier General Ariel Sima chuan sipai te chuan convoy hi Gaza a alu hona ven himna thatak an nei theina nan enkol mek ti soibok indo borok harsa le khir tak lo thleng me kara lir thei ven himna kan kalpui boka sipai na thodan turwa manna po kan boi puyani ti in Sima chuan a soi Sima chuan Technology and Maintenance Corps chuan sipai lir thei chhia te chu lak chua siam that le indo na hmuna khalkir le turin ma an la ti soibok IDF lir thei chhia zinga tlem te chau hi siam thei lo oma lir thei tam jok chu siam that zel ni in indo na an khalkir le to ni in a soi Hamas enkol Health Ministry chuan Nizan Khan Israel in Gaza abe puya thak na mi zani chuang an thi ni in na soi Israel in nasataka be puyan thak na Gaza Strip azan khat chung in mi zani chuang an thi ni in Palestinian Hamas inan enkol Health Ministry chuan an puang Hamas Ministry in thiza ta soite hi fin fia thei an ni lova civil mi thi la in dona athi sipai te thliar rang lovin an puang thin Iran le Hezbollah do dal turin US in pai US chuan Hezbollah le Iran chuan indona anti pun luna ni chuan anmani do dal tura ma la turin anin pai thuan soi Hezbollah le Iran te chu Gaza a Hamas nena anin dona Israel laka an che ani chuan buaina anti zol dona chuti anga ni chuan sipai lama mala turin US in pai to ni in New York Times chuan a soi he thu cha hi firfiak pol le Islamic Republic ta nena
he biala an tho pui te kal tlangin an thlen to a Turkey po tel ni in report chuan a soi Washington hian aircraft carrier group te chu Middle East a asona Middle East a ronda to a President Joe Biden le a administration a midang te chuan he rambiala te chu Gaza in dona atanga in thiar fe hlim turin voi tam tak vau khan na an lo pe to ani IDF chuan ni zan lama be pui an thlak na Hamas tanel te enge mozat an ti chhia ni in an soi Israel Defense Force chuan Gaza Strip mar lama zan khat chunga lian tham taka be pui an thlak na lei hnuai tanel le lei chung lama infrastructure te chuna sa takin an ti chhia ni in an soi Israel sipai chuan firfiak infrastructure lei hnuai le achung lama na sa takin be pui an thlak tian soya Hamas chuan be pui thlak na hi intense bombing ti in an soi IDF chuan in do na trana tangkhan Hamas field commander som ni chuang battalion le brigades level a po an that to tian soya hei hian firfiak pol te na tho ati buai me kani zan khata be pui thlak na hian tanela biro Hamas field commander te po an thi ni arinani sipai lam chuan Hamas ruai tu senior te tha an tumber ni in an soibok Indonesia pol pakhat chuan Hamas network atan hospital man nia soi chuan hnial Gaza a Indonesia hospital en kol tu te chuan Israel sipai ten an facility chu Hamas ten mun puyatan be chana an mang nia an pu na chu an hnol he thu hi Hamas in Gaza adam do in lian ber al sifa Qatar sum manga en kol Sheikh Hamad hospital le Indonesia atanga pol rang ten an sakdam do in te chu lei hnuaya Hamas ten na thona atana an mun ma thupna nan mang ni in Israel chuan an pu a he thil hi dam do in lam en kol tu te chuan an hnial thung he dam do in hi midang te tran puina na siamania Gazan mi puite mamona angin kan siamani ti in Indonesia dam do in en kol tu volunteer group MERC chairman Sarbini Abdul Murad chuan asoi Indonesia khopui Jakarta a press conference anaya Israel in Gaza a Indonesia dam do in an bei thei nan ro man an siam ni in asoi bok Israel sipai thu puang tu chuan cholni khan satellite image pakhata Indonesia hospital bulkong puisira rocket ka chuana hmuna tian soya MERC a official dang chuan damdo in hnoya tanel a lo ti soin fuel tank le power generator te chu ven himna awangin abul hnaya building rang anda ni in a soi khovela muslim tamnaram lian ber Indonesia chuan inka haine ngala phuta Gaza mi hring puina athon bok Hamas in athunun Gaza a health official te chuan October ni saria Hamas in ramrikal tanga bai puan thlak nuwa Palestinian mi sangkwa jasari somsari chuangan thito ti soi Hezbollah chuan thu chua siamin Israel beina awangin Lebanon anau pang pathum man thi ti soya Israel chuan aman apenge yang Israel chuan atuar nge yang anti Lebanon chimlama Israel sipairal thuam ka chua chuan ka radeng fuwa hei wang hian naupang pathum ba ka naupang en kol tu api te an thi ni in Lebanon thu nei tu te chuan an soya heti la hian Israel sipai te chuan Lebanon atanga Hezbollah beina awangin Israel marlama Israel mi pakhat athi ni in an soi ve bok Iran thop Lebanon pol Hezbollah chuan Israel marlama Kiryat Shimona khopuya Great multiple launcher an kap luta Israel chuan Hezbollah beina hi changlet ngalin Israel be pui thlak na hian mei chanau pang kumsom mi le kumsom pali le a en kol tu api an vain pathum man thi ni in Hezbollah te chuan an soi Hezbollah in Israel sipai te ne na karli chung anin ka na Great multiple rocket ral thuaman man thuan puan masak berania hei hian in dawati punlun alho hle ni in mithiam te chuan an ngai thu chua siamin Hezbollah chuan civil mi te bei chu
an tuar zam don lo ni in an soya an chan let na chun na tak ani tur thu Hezbollah te chuan an soi Hezbollah lawmaker Hassan Fadlallah chuan Reuters a hril danin mel ma te hian civil mi te chunga an thil ti sual man an hmu nge yangai don ani ati Israel sipai te chuan Lebanon a lir thei pakhat firfiak phur nia an rin hlel chu an be ni in an soya a chunga civil mi an om lo report an enfiam mek ni in an soi ve thung Lebanon enkol tu Prime Minister Najib Mikati chuan thil sual ten tak ani thu a soya Foreign Minister Abdallah Bauhabit chuan Reuters a hril danin Lebanon chuan he poi khoina thlenga hian civil mi naupang telin mi pathum man thia United Nations nena complain at helut don tia soi television station Al Mayadin na footage an ti chua chuan chan chuan thok tu de chuan kar chunga thizinga pakhat chu an la chuak lai ti lan ani Lebanon Security Force te report a chuan naupang te hi Israelin an chuan na kar chu aina ta le aitoron khua in kar atlan lai nan kapa an thi ni in an soi October ni saria Palestinian firfiak Paul Hamas le Israelin indona an nei nuwa Israel le Hezbollah te hi an in kap ton toa kumsang ni paruka Israel le Hezbollah te indo nuwa ramrikal tlanga tharum thona na saber thleng mekani Israel sipai te chuan ramrikal tlanga Hezbollah in be puan thlak na Israel mi pakhata thi ni in an soya thukim chang an soi lo thung Israel sipai te chuan an air defense in Lebanon atanga Israel lampana ron thlok drone chu Lebanon ram chunga omlai nan lo dang ni in an soya heti lai hian Lebanon atanga anti-tank missile ka chua chuan Israel marlam Ifta area akap ve thung Hezbollah hian guided missile le ral thuam dang mangin ramria Israel mun rang an beizel don ni in an puang zui Hezbollah hian avoi khatnan anti-aircraft missile man thua puang heti lai hian Israel sipai te chuan Gaza City an suar tluan ran meka dap chuan han thok Gaza a IDF sipai te chuan youth center le mos chunga rocket ka chuan mun an mu chuak Gaza Strip mar lama chetla mek Israel sipai te chuan rocket launcher engemaw zat le rocket somnga chuang an mu chuak towa hei hi thalai pol pakhatina an man thin compound a le mosa te ni in IDF chuan an soi Israel Defense Force chuan Nahal Brigade's 50 Battalion Commander Lieutenant Colonel Tomer Sayak a video ti chuaka asipai ten Palestinian Scout Association ina an man thin building chunga rocket launcher tam tak anda an mu chuak ni in a soi Sayak chuan rocket launcher te hi Askelonemo Israel khopui lai holemo be nan Hamas te hian an mang to thin ni in a soya an huwa he rocket ka chuan a hmun te hi IDF te chuan an ti chheta ani pona chuan lei hnuaia thil da khom na hmuna rocket somnga vel Palestinian Islamic Jihad firfiak pol logo omna hmu ani boka IDF chuan 460 Armor Brigade in Gaza marlama mos bula lei hnuaia rocket launcher an da emo lei hnuaia rocket launcher an da engemaw zat an hmu lai an chhar chhuah lai video an ti chuak bok video a hian launcher ina a hman electrical wiring chu mos chhunga a luta chuta tang chuan an activate thin an ti nung thin ani ole kha zinglamatana news kan puan thei chinule ta phot sela video kim chang le thu thar jok nen kan ron let le anga min lo ngai chang le vek don nia